Mamit Vision chung kwate chibai vekule ezon na rabi episode masabera kan lo lom chewa hei tunchum kan program a hian kabula nula taimale enton tlak tak mai nolala rem kimi achua tin ani poina thorim na chanchin te min han shil don ania clear to ten in lokpui kan mi pe se ani ti kha kan soi ma sadu ni rem kimi chibai le hei kan ezon na rabi ti ania thupui po hi hei athupui chang riwat po hian phurom em maya kipo ka phur to a chuanin ama sabera tan ipian le murna le inchung ko chanchin tlang pui mi shin masala turo mamita hianin kapianga chuan tuna hianin I mamit veng tuna hian kan chung ko kan uma kan chung ko member hi pasari kan ni ani le hei kan bulvel han en hianin kan soilam hoizong tur khachu in she thei mai na rin oma hei heng te hi thil siam vek ani ta a ani le heng pangpar han siam te heng te hi engti ka changa tuinge ini chuan in zirna te ineem zirnai ka nei lem lawa ka tuina po hilari alari lau ti mela mani lockdown nu daw vela chang khan lockdown ania ina te kan han oma hei ti tur em lo lo ta ni chuanin tiang vel hi han ti mai la katia chuta chang chuan ka lo tui chhota cho I thiam phian boxia rin ai khanin hei che kan han ti rek reka idea thar ti kha lo vele se ta chuan ani le engre rupu in nge siam I atira hei entirnan tuna chuanin ishal chhauve anga timeyang khanga khanin shal tur ngor ila tira isiam em nge engre rupu in nge in siam chau chuanin izir bel chhauze lem hei idea ang shang ang chi ang te atir chuan shal tur ang hisab punin ka siam chuang lawa hei in chung chainan vel kanau mei cha ye tiang thil chei vel hinwa matia atirek rek thin ni chuan ti tur em ha ka nei chuang si lawa keima pu khan lockdown vel te ni wa kha han ti vela ka ti ve mei pe la ka ta rinai han ka lo tui ta phia na ti khan khang chang vel khan ti khan ka siam chho vea chuan tun hun hi ka thleng kalom he mei chuanin ani le ithil siam masak ber kan zo tang chenga pangpar anyang aturo thawana chuanin engzatin ngei shal kathil siam masak ber chu he tiang vel ka siam hi tian in vela hian ti hian ka da ka tar ve che ne chu chuan ikan ina lo lu te hianin tian moi te kha milo ti sak ve che na chuan kan chen te mela kha kan ina khan rong khala chuanin avan moi milo siam ve ti a khan ron tia chuan nia potte lo in tumala ka lo siamang che u ka tiang han ka siam kha ta chang khan ka shal chau ve chuan chu ka shal masak ber chu za velin ka shal ani chu atira chu tiang ri ru po chu ipu chuang lo pu chuang lo cha shal tur ang hisab khan ka siam lo shim shima chuanin tikhan an lo shedar ve zel ta ti na nia ron order ten mem tir nan hei ishat sa ni lo changpon irin lo de ron order ten vem khatia hei ka siam sak how te kha hei an in vela lut chuak vel te kha an lo mo ve a chuanin mel shat lo dei chang te pu khanin moi lo ti khan vele zela ti khan miron mel shat vele chunga ti khan mi lo siam ve te khan lo tia chuan ka lo siam ve mel shat sa te kal tlang pon te khan order mi lo advertise sak ve chin ni chu chuanin ani le hei aman ruwa han lak khom te hi a har sa em nge entirnan henglai kan hu mai thei lo thil te ni ve em aman ruwa vel ang hi awang vele tu kan ma mi ta hianin ka duang keipon ka duang hi chu leitur hi ka mu fok lawa ase hei ang hian ka siam ve poi mo khup mai ang man chang kai thiam kha kha poi mo khup mai chuanin ani le hei size in ang lo tak te ni hloma man point an lo ka ringa heng hi entirnan pot khat siam nan hianin lo khai ral ta ila hun engtare nge huni du chin pakhat siam nan in ang lo chuin ang lo ve hlom lutuka ni khat achang chuan ni khat te chun lampang hi ka siam vok man ngai lawa zan lampanga te hian ka khoi china tian zana te po hei chang chuan rei tak te bo ka men pha ve china pakhat siam na hianin achang achena ni khat te ni ni te teng ha ka mang tang pui ani le chung te an phur pui che em phur pui lutuk ka chung te hian chin che em ka chung te hianin
hey ka siam vel hi enge milau lut sak ve chin tu kan chu tian enge chu tiang chuan ti la ti ang reng vel te ka tiang ta khan milau thuron te khan milau pe ve china khang chang te khan ke pon idea thar tiang te ka lo nei ve o phur sat zani na ni le hey tuna kan han show the how in lama po tam tak chui la kol thawanga heng how hi aman tlang pui mi shil thei chuan o a man char dan duri sha thiam hi har ve ang reng khop maya I a chen chu e za somnga achanga zathum in karvel te chang vel chuan ka char chin ni he asiam na a chen chu hau tak te onga hau tak lo te tin zan men rei phana te po kha ni mang na savia wina rin o mani chani na ni de hey I mun man da ni ngai to in aman hi tu na in soi tak te kha a phui tiam o a chen hi chu a phu chu ka ti ve thawa ma se a chen hi chu hei kuta siam ve ka ni wang ya hun hi a khural ve na sal te tu ka ni hei in chung vela ai ka chung tian min phur pi ka ti kha da chin mi ang khado kha ni I tian ka siam lak lo chuan hei in chunga ka ti tur ang te hi a chang chuan ti man lo lup lop chang te pho ka nei ve chin chu ka tiang a te pho kha ni I enge thei ang khan ka unau te pon in min lo I ka thil ti tur ang te ko ha min lo ing ti sak o milau ti sak ve chin chu changa chuan tiang ten hi wang ha chuan a chena hi chuanin enge han shal to vok chi hi ni lo ve ni chu atan chu ka siam na man ro ta hi paper vel ti ang reng vel te ane hei thil tlo len lu tuk tur ani lo ve ni chu khami wang han siar to vok ngam hi kangam cha lo chin amai ro chu tlaule chu enkol tu zir te pon ni veng chu tro tin chung te pon an support cha te che ti asha ta lom ka ti khop me chuani na ni le order I muchaim engte hinge an order ron du big ang te an nei ve o order siam tur hi chu ka mu ve do renga pathian zara hei tiang ka thil siam te moi lo ti te an lo ve le zela chuanin order an hei hemi helai mi ang hi hei te hi me arung te hi min moi an ti nge chu ka shelawa hei te hi an ngai na ra ula thuka hei te ka siam hnem ve ani chuan I shal chuak ve nwal to ti na shal chuak ve nwal to zir lai le ka zir chau mek te in la ni a hei lockdown hun ola tiang hianin in buat saya in ti ania ingai san kan ti khop meya chuanin heng isum lak lu achang te hianin internal money pocket money ang chi te chung ku chom te chu al har sa po ani me the khanga khan I mamo te a phushu ve them I zir lai mamo ang chi o phushu ve khop mai hei rin a in mi ha min ngai hlu sak ve ang ring ra lu to ka chu wang chuanin enge sum po kallut ve nwal to alumom khop mai kan lom pui khop mai che ti kha kar lak lo mani se kan soi leng chuanin mani luka UDNPA nan buat sai west to earth exhibition a khanin he loman pakhat na ilanin ka shadi kem o ilo mem lo pakhat na ebe kha chu kani kha ka in ring bik lawa khei po khan kalom khop mai chuanin na ni le eng ang tengei phau chwa heng tu na kan hu ang chi thau te hi mi phau hlom o waste to art ani wang ha waste to art lampang khami lampang phau chwak thei tur lampang chi kha katina sa chuan veibim kor changa siam te chuanin apple tuam na kor ang chi te chuan apu pang chi katina o pota te po hei waste to art ani wang pai mai thei tur ang chi I cup noodles bom ti ang reng vel te khatyang te ha pot angai hang o aputa khan ka hanga chuanin I lekha te thingchang ti ang reng chi te khatyang ha hei waste to art na lai khat mi lai te lang thei tur ang chi chuanin na ni le na china in soi vaimim kore changai siam kha vaimim kore chang khan engber ngai siam par la ya kha mi siam
ô bằng par lại à vay miem core top kha chu hay chu tiang in alo moi le tuk big lo ta ni chuan a color te ka thla ka ti khan ka han song bol kwa vela hay bằng par moi deuh kha alo chok thaya a rin ai khan in alo moi rawa chuan in sha zo vekem shal zo vek chang lo kha ni kha hey zor na hun kha a hun kha vok lo ve ni chumo shal chu ka shal ve nual mai anuam iti via win ka ringa ni ke chuan in ani le cho rolling cart in order hi murengem ni tin pa ti theya o ni tin chuan ka hmulo ma se hey car kha chunga siam tur ang hi chu ka hmu ve da reng ani le khang an order te kha i enti nge kan so i siam ne chinim nge i in dai lo chin o ka siam ne o tuna chon kala siam ne shi le chuan in ani le i product nei sa bak ang hi ei tuna chuan pangpar ngor ani shi ta a order te poi mu tha em ti chu kan she thona in a chidang item dang pangpar ni lo de te po hi han siam na real ru te pu idea te ni man ruwa te chuan in hei hetiang chau lo do po hei aya enge cha lo zok tur te pon ti chauzel chu kala tum chuan in ani le hei zirlai in la ni ta thil dang te po ila zir du theya academic line a te po ila kal chun zom zel du anga chu tianga chuan lo zir ta la emo lo zir du tok ta la ti me te ang hei hi hemi heng thil siam ang chi te hi ezon na ngel heta ta na man tlak ni shai o ti tak chuan in enge hei hlotin kan hlotling thai chu ka ringa hei tiang ti hi ma mi ta he chuan ngat phei hi chuan an la vok lovin ka sha enge amhan ruwa te hei aya cha te ngei twa in lakhom thei phei lang chuan in ezon na tla ka tling vek donin ka sha tu na hei ka siam haute te po mi im tian an lo ngai lu ve a hei aya enge changkang jok le moi jok in siam thei phei lang chuan in ezon nan atla ko tin ka ring ani le internal in noya ronzir do te lo ta se le te nei te thiang to ro o kha chu an ma ni du lo te pon ni an ni ve ang chu he I pe thiang ti ri nom sa ni chuan ni le hey khir tu te zinga po heng I thil siam te le du te hi an thei ta a internal heng te po hemi top hian an al em thota ma se a hnai mo enge mo min ti danglam sakro ti te kharon ta se kha I ti sak thei thawem a ha sa em man ruwa te chuan kha chu buaina chuang lawa enge ba ka aya moi jok siam chwa na kong te idea min pe thei tu te bo kha lo ni ve ta ruwang chuan in kha chu har satna ka ring lo ale alo mong khup mai chuan ni le hei thir tu te achang te tin me sha chang te pon yang chu ka tang chang khan order du ten theya I phone number contact number ka tang order han siam na tur kha mi shil theyang em order du an nei chuan in ka phone number kan soinga 8575900578 ta khan entik live for the order the tuna no la rem kimina contact number ran soi kha kan order theina tur ani a birthday gift te thil shang thil pek shang le mani chung tlei moi nan te po order du chuan kami number a khana order chu thei ni ti khalo shiai la ha cha o me chuan in hei thil siam te heng lai in chop chwa te hi I siam na hi in ang lo ve kang turo a material hi atlang puin paper hi ka mang tam dau bera chuan heng hau te po hi paper vek ni ta hei chuan ani le hemi a chei vel te hi a harem har le tuk lawe hei tian chuan ka soidu pakha chu hei he chang ka thil siam hawang te po hi mania in lama ti ve thei vek ang kha anita kha acha ve ra wa hei enge artificial ang te elo siam sa ang tau do le kher ngai lo hian hei in cheinan te po chave la tu kani ti hian mani hian sang vek thei ta chuan heng ang hi puan them manga ka siam anita chuan heng te po hi paper ania paper kha ti khan ka chei ta khan moi dawin lo chhak ta chuan ani le heng apot ang decorate ang chi haute hi how takem hei te hi ti ve neu anga ya zia chung kha chu rei ve ang ring ro lu tuk ulai uluk dawa han ti ve neu ang kha ngai chuan in khan china kan zona che west art exhibition a pakhat nei ni pui te kha heng lai zinga ha ni show telem hei hi
vai mim kor ni ta vai mim kor te chuanin hei elo wan them hanga ka siam ang chi ang te chuan heng bottle te po hi ni ta chuanin ani le hei hi headline mi hi ka shal tamberi ti kha ni ta tu ro engzat vel nge shal chwa toang mi bi khi som ni bor vel an yang chu ka shal ve to chuanin in lama tian du entirnan du thlang customer te tan du thlan thein ina vek anga tu ro chuanin amane in ang lo ta heng hi zani te za sumnga te lo ni ta he lai mi ang te heng zang he asang de hlek te ma phoi ngai de o khatyang te khachu za thum vel te pon ka shal ve chen aman khup mei ku tha man te a material te ngai to chuan tu ro chuanin ani le i nang ma inspire motivate tu che he tyang siam tur entirnan lockdown man chang kai na ni lo siam ta a khatyang han motivate rau big tu che khan omem o chu soi nu kanau hian hei tyang art lampang thil chai nem no lampang hi a pe lu tu kan ni chuan hei ati neu thina kha kam ama ka mu chang kha nin ti fe chak na khatyang ha kalau na ya ani chuan ina po chuan ni hnunga ron zui chau thei do ni mo chuan ni le hei pangpa sang kan huta a customer te du dan zerin in siam rem thei zer tur thu kan ngai thato a kan she to a chuanin heng te hi entenan apot tel lo te hianin lo du ta se a boy thak vya we nge apot hi le tel ke ze langai boy thla lo we kha chu an ma ni du dan ani mai an du dan ang zel khan ani ta a chuanin ani le pangpar chau kan ti ta tu na hei Christmas decorate nan te pon lo mang sa to ta hei bottle ruak ang te kata ang chi te kha han siam chwa te tu me hei tu na po bottle chau te la po hi hun moi thei alo ni vele thung ta Christmas te nai to boka Christmas lam hoi zong han in herem te tu mem khatang zong han siam chwa bel te Christmas te po nai to a khatang lampang siam chwa na real root te kapu chau chan a chuan clear tu te po ni na mi lau dor chau turin ka som cheu ani chalai tan tho chwa nei hi za omna kung khat ani a kan sum lak lu atame mo atle me mo dan phal ani a kan sum lak lu athyang him phot chuan za tur om lawa tin tho she nei lau chalai ni hi din chwana kung khat ani boka aza om boka ni ti kha shaila sarkar ha tho hi acha emema chuti rwal chuan sarkar na hianin min dai vek law ani ti kha shi thar le ila kan ku them thiam na te kan thluak thiam na te changkai ta ka man zirila mani in tawdel hi changkan na hani ti she thar bokila chungkwa kan chom thei shi law ani poin mani mamho phushu thei turin chalai te in tawdel na konga in tlan siak so wang u ti kha kan soitel du bok ani nola rem kimi wena hun lutak mai min pe a kan lom mema ikal zel na tura po du sakna kan hlan che tin chalai te izun na kunga te taimak na kunga enton tu ni zela ti kha kan soitel du ani kalome khati zong khatun chum ezon na rabi episode ma savera kan hun ron man hau thei te chu ania episode dot le a kanin hmule cheu don ya